A hei mi upa ten sakei hi a hnu hmuh a hnu thar hmuh leh a tak hmuh hi a inang reng te an han ti a. Aw. A tap chhaka sakei hnu thar hmuh tih ang vel han sawi te hi chu a a keimahni ah mi han a han thawh dan hi a dang khawp mai a. Mahni ngeiin a han hmuh hi chu a hnu thar han hmuh te hi chu a dang a. Chu mipiah chuan ka han tuna ka han sawi duh chu a hnu hmu lo a thawm ringawt hriat a sakei mi vo hi vawi hnih ka tawng a. Khami kha han sawi kan duh khawp mai a. Khitah Pu Buar tlanga mahnia a mei hnuk liam zur zur tia ka han sawi a kha. Khami kha nghal rual um kha a ni a, a ke a bul la, a ke ding lam hi. Chu chu leisen zo ho awh bulh ni ngeiin kan hria. Chuan Sanghal nghal rual kha mi awm kha kan tlan khalh a naktuk zingah tlan khalh turin kan va bei a, a khua var fel tihah ka va thleng phei daih mai a, chutah chuan sahnu te kan en a, kha nghal rual kha leithum ruam ah khan an lo lut ngei a chumi chu thawm ngaithla a khatia kan awm a zinga a thawm ngaithla kan vak velah khan an thawm chu kan hria chuan chumi vakah tum chuan kan va ve ve tham tham a ala thlawh buah em avangin a hnawk khawp mai a Thang hnawk, thang hmun hi a nia. Chutah chuan ka han lut kha a ani lo in inring lawk lo tak maiin kan va kal kha kha sakei ngei khan sanghal kha lo seh lo niin a seh liam lova a hnu hma Sanghal hnu hma te kan hmuh dan atangin sum thum vel tur ni mai hian kan hria. Aw. A thang kha a hnawk em em mai a chumi ah chuan khatia ka va hnaih ta kha sakei khan mi rawn ngur ta. A mi rawn ngur a, mi rawn rum khum a. Chuan vawi khatna kha chu a eng vakah mah ka la ngai bik lo a. Tlemin ka va pan hnai leh deuh hlek a. Chutah chuan an rawn rum leh chu a an vin hlei khawp a. Chutah chuanin engtia tih chi nge niang aw tia kan bih dek dek kha. Vawi thum, vawi khat Mi rum khum leh ta chumi chu a a tawrh a tawrh chi ah hian ka ngai tawh lo a. Aw. An thinrim rum leh a mi han rum khum satliah hi chu dang ve tak a ni. Umm. Khami thang hnawk lutuk mai hnuaia amah hmu thei si lo. Umm. Khatianga sakei awm khami na ani chuan min lo hmu fiah te pawh a ni maithei a. Min han rum khum leh chu a a chetna tur mihring tan a awm lo bawk a. E ang pawh ni sela e intihpalh a awm thei dawn tlat mai a mihring tan han chet lakna tur reng reng a awm lo a hnawk si a chuvang chuan inṭinsan phawt mai la a tha ang ka ti a chuan kai han inṭinsan ta ringawt a. A tlai lamah ka va kal leh a, ka va en chiang a, chutah chuan a sa pawh a lo ei zo vek. Umm. Aw, a sa kha a lo ei zo vek a. Chuta tang chuan ih kha kha chu sakeiin a khatia min han rum khum tawh hnuah chuan ih ṭinsan a thain kan hria a, ka ṭinsan ka tih kha a nia. Chuan a tlai lamah ka va fiah leh a, a lo ei zo vek a ni. Chuan chu lo pakhat leh a thawm a kan hriat a, a ka thil tawnah chuan hlauhawm mang e aw kan ti. Iva ah, Iva mawng lamah khuan kan riak a. Thian zaho riak kan nia pasarih lai kan riak a. Chumi tum kan riahnaah chuanin zan khatnaah sakhi kan kap a, a buk chawhmeh a ni e kan ti a, khaikhan buk chawhmeh kan siam zel a. A zan hnih kan riahna tur kha khimi vangchhia leh vaphai kaiah khian chumi ah chuan kan zu riak a, chumi kan riah zanah chuan a zan hnihna a ni a, kan hotupa ber mai hian vahrit a rawn kap a, chuan ka thianpa in zawng a rawn kap a. Chumi kan han siam, kan han buatsaih, vahrit kan han rawh hmui vel te, zawng vun te pawh chu kan rawh vek a, kan rawh ral vek a. Khatianga kan thawmrim vak vel kha zan dar 11 velah hian sakeiin min rawn tih thaih ta. Kan sak deuh hlek atang hian a thenel hian min rawn vawm ur ur zel mai a. A mut hi a har khawp mai a, chu chu kan hotupa ber vahrit kaptu kan tih chuan like in a han chhun chho a, a han nen hlei chhun mai mai khan a han chhun fuh ta, a han chhun hmu ta a. A mit a rawn tle ru mai a tia chuan kan han tho sap sap a. A chu mi tum chu a kan hotupa chuan tlan khalh turin lo va chang turin a zan a zan chuan min tir a. A sakei zana han tlan khalh chu a tlan chak te pawh hi a har khawp in kan hria. A an tlan khalh hman lo a ni. Ka va thlen chuan ka a tum ka va thlen chuan a hnu a tui rahna hi tui an rap a an zuan lehna lunga a tui rah te pawh a la luang dar dar a khatiang khawp khan kan va hnaih a chuan chu tum chu tu han tlan khalh a sadang ang te chu ni se chuan Kan tlan khalh hle ang. Amaherawh chu kan tlan khalh kha khatia kha nia vang khan kan tlan chak thei lo chu a ni ber e. Ziat thu awm lo e. Chuan hetah dar khat dar hnih vel an rawn ni chho ta chuan zan ka zan zun kha a rawn chhuak tlat mai a. Kan buk atanga hlam linga velah te chuan zung turin ka va kal a, ka va zung ta a. Chutah chuan Eva kha a rawn Eva lui dum kha a lung han ri rep rep hi ka hria a, e kha kan sakei kha a la ni mai awm mange kan ti a, live in kan zu chhun thla chu a lo meng te kau mai a. Ve leh chuan kan tlan let chho ta vat a. Bukah chuan ka han tlan let chho a, ka silai ka lukham a ka dah kha ka han la a, a mu te kan thun a. Thian te ho pawh chuan rawn harh ta sap sap a. Ka silai ri nghak chuanin an rawn a ka silai ngai chuanin Ka silai thawm ngai changin an rawn tho ve sap sap a. Kan zu chhung leh pawh chu a lo la meng tlak a awm mai a. Mahse a ka fimkhur a. E a mit leh mit inkar a kah te kha chu sakah chuan a hniam lutuk a. Ka ngah chuanin a thluak te an fuh lo a. E a lo awm duh a. A lu hai te chuan tlu ve tawp thin a ni. Amaherawhchu kha mi a mit leh mit inkar chung. Nga kah ngai a ni tih hria in kan chhun chho leh kha. A ni tum loh deuh mai hian a mit a a ki ka zu hmu ta a ni. A ni sakei hlau khan kan bulah sepa tal em em mai rawn tlan chhia lo awm lo niin. Keimahni kha himna atan, keimahni a thlamuan nan min lo pan hi a lo nia. A kan ti sual teuh pa a, a hnuah chuan a ka hlauthawng ang reng khawp mai e, mi pawi ka van sawi teuh em, mi pawi kan sawi lohna chu a va han tlem ve le ka ti a, a ka thiante ho pawh chuan e khai a tih chu nil ka kap hman ngei ang a han ti ve sawp sawp a, chu mi tum chu chu chuan Ah, Pathian venna pawh kan chang a niang a, mi pawisawi lo te chuan kan chhuak leh a, chuan a zan dar nih dar thum vel bawrah chuan kan chhak tlangah chuan kha Sakeia chuan a mei hi a vai vuat vuat a, a vai a mei han vai hi a ri fur fur thei a, a kha Hilton. Amah tak hmu si lo thawm a min bei a, a hlauhawm ve tak a ni a mi. Umm, a ni khawp ang. Min ti buai khawp mai a, hlauhawm khawp in kan hria kha mi kha sakei amah tak hmu si lo va ka thil tawn te a ni. Aw, Chuan a nih tak chu. I pakhat kha mi A chhuah khatna te chhuah nihna te lo chhuak tawh a. Khamia comment chungchangah khan tlem te han zeh zeuh duh ka nei a maw? Aw. Kha a chapo rilru te a chapo mang e te pawh min han ti kha ka dem reng reng lo a. Thil ka lo sawi a tam lutuk palh te pawh a ni maithei a, mi rilru Ka tih nat zawng zawng te kha an ngaihdamna sang ber ka ngen a, mi rilru hi pakhat te pawh tih nat hi ka hlauh ve a ni. Chuvang chuan khanga mi rilru ka tih nat zawng zawng te khan min lo ngai thiam sela, min lo ngaidam sela, ka sawi loh tur ka lo sawi palh lah khan an ngaihthiamna sang tak kan dil a kan ngen duh a ni. Chuan Keia ngaihdanah kha chuan a mi tena i fiah taka a tak ngeia i dawt pakhat mah tel lo i mita an rawn hmuh pawha en theih tur ang kan sawiah khan i ka lo huaisen na ka huaisen na zawk a ni ve thin a. Chuvang chuan a tlema Thu belh deuh emaw, tlema han insawi theihna deuh emaw i nihna bak han sawi pakhat mah ka nei lo a. Ka mi a ka nihna dik tak Zoram dung leh vanga kan pho lang a, a chapo mang e min lo tih kha ka lo ti sual palh a. Mi in thil dik tak hria se a min la rawn hmu duh te pawh an awm ang, min la rawn zawng chhuak te pawh an awm ang. Chung mi zawng zawng tana a tak ngei a ni, a thusawi hi a dik chiah a ni tih i mi min hmuh theih tur a nih avang khan thu dik tak ka lo puang chhuak kha ka lo chapo deuh te pawh a lo ni mai thei a, min lo ngaithiam sela tha hle in kan hria a ni. A a lehlam panga thlir chuan kei chu tha tih zawkna ka nei a maw? Aw. Keima rilru ka sawi ve dawn. Pasal tha tam tak ka kawm a, thu an khuh lutuk hian a nihna tak hi eh a ti chiang lo thin zawk a. Hei hi a fuh tawk lo ka ti zawk mah, amah inngaihtlawm na chu kan ti meuh mai mahse a nihna bo khawp inngaihtlawm hi chu a tulna em em pawh ka hre lo maw? Ka ti ve zawk. A nihna ang taka sawi mai nangmah ang chi kha a thatna tam tak awmin ka hre zawk a maw? Ni e, a Pathian zarah fiah pawh ka ngam vek a. Amaherawh chu a mi rilru ka lo ti na palh na kha pawi ka ti lutuk a. Chuvang zawk kha a nia. Aw. I hmania kan han sawi tawng khan Nghalpui kawlh Nghalpui ka kah. chungchang sawi kan duh a. Chumi hma chuan hei Nghalpui kah kawlina mihring a seh hian mihring min sawi sak hian Nghalpuiin a duh tawk a a sawi sak tawh hi chu buhpho vengah ar veng atan pawh an tlak lo tih a nia. Nghalpui hi hlauhawm ve deuh mai a ni. Tam takin a nghalpui inti hlau lo deuh deuh hian awm a. Nghalpui hi a hlauhawm. Nghalpuiin a mi an sawi sak nghet tawh hi chu ar vengah pawh an tlak lo tih a ni. Chuvang chuan vawikhat ka nghalpui kah sum ruk tawp mai hi a nia lian tha ve khawp mai a. Chumi ka kah chu min seh deuh khawp mai a. Ih, ka fimkhur em avangin kan inseh tir lo hram a. Kan kap kha thingkung atanga kap ka ni a. Ih, kan chhuk thla ve mai a. Ka bul mai a awm bawk a, kan chhuk thla mai a. A ni. A, mi rawn bei ta, mi rawn zuam ta uai uai mai a. Kan chhuk hniam mi rawn seh pha tep tih ah khan khatiang kha a nia a Nghalpui hi an lo na mai lo khawp mai a. Nghalpuiin a mi a seh hi a hei han hriat te pawh kan nei ve tho a. Khatiang ang khan an mi seh hi a lo awm lutuk a. Chuvang chuan kei ngei pawh fimkhur a Fimkhur taka ka awm avangin hei khan min seh lo a, kha kha a zan a zan khan um zui ta ni ila, ka inseh tir ngei dawn a ni. Ni tak chu a. Amaherawh chu Nghalpui mai pawh ni sela, a hlauhawmzia hi ka hriat em avangin naktuk zingah kan man vat ang tiin ka um zui ta lo a. A naktuk zingah chuan lo fing chan, lo fing khat velah lo thi Ta reng a maw? Nia kha mi chungchang te kha i Nghalpui hlauhawm zia rawn sawi lan kan duh avangin kan rawn sawi balh zawk a ni. A ran pawh an rang kha hmun dangah pawh kan in kan sawi dun tawhin ka hria. A ran pawh khan lo rang viau a nih kha. E, Nghalpui pawh ni se a rang tak hian ni. An rang em em mai a ni. Hlauhawm tak An ni. Aw. Savawm lampang hi i bei nual em? Savawm hi kan ramah hian a awm chu a awm ve zeuh thin a. Aw. Ah, keimah hi chuan ka ka nei miah lo a. Aw. Amaherawh chu savawm sum kua ka thenawm pa hliam ka kah tluk sak. Eh. Savawm sum kua chu a pui awm hle mai a. Ni e, amah pawh Pu Khuang Thuana a ni a. Thenawm pa nia min boral san tawh nghe nghe a. A sanghal kah te pawh hi a tlawm ngai tur hian mi rawn sawm a, i kal loh chuan a um loh pawh ka duh zawk te an ti a, mi han tah aw ve a, min han kei a kar mi han rin chhan ve thin a, min han rin chhan avang hian kan um sak a, a sanghal te ka tih hlum sak a, savawm sum kua pawh ka tih hlum sak tawh e. Savawm sum kua chu sela ang piat vel a lang deuh thaw tho ang em? Savawm chu an hmul hi a sei lo a maw? Aw. An hmul hi a thluam zun mai a. I sum kua hi hetia han hmuh thuak chuan sum ruk bak a ni awm lo maw tih tur a nia. Mahse an mum tha em mai a. Aw. Chu ka kah pawh chu sum ruk vel tur ka ngaih laiin kan han kap tlu a, kan han pe chu sum kua lo tling der. Sanghal te chu an hmul hi a sei em mai a, an han intih thur leh phei chuanin a a taka sum kua an han nih lai khan an hmul hi mi china ka sawi khan ka sawi kim lo deuh a, a hmul hemi a tuang hmul hi maw inchi riat a tling. Inchi riat han thur leh kha a vun atang khan han ngaihtuah la, an len an len an lan len zia chu savawm te ai chuan lang lian daih zel mai. Aw ani a hmulin engemaw zat kha a aw vang khan a lang lian hle dawn tihna kha ania. Ni e aw han kah tluk tawh chuan an thluam a kan teh a A lang te ta deuh a ni mai. An han an dam lai an han inti thur chu lian tak an ni. An rih lama inang vel angem sumkua ve ve? Engmaw? Chuan an rih lama inang angem sanghal sumkua leh savawm sumkua chu? Aaa. An inang viau lawng maw? Savawm hi an rung rai a tha ve tlat a maw? Umm, han inbei ta se eng emaw an ang le? Aa, savawm hian a hneh lovang. Umm. Sanghal hi chu aa a chinchang hi ka hre ve khawp a. Aw. An rang em mai an chak em bawk a. Aw. An chak dan hi chak tak hian ni. Heng kan ran vulh sial se pachal hianin chak lama tluk a ngem le? Eh, a vat lo turu ve. Sanghal te chu chak tak an ni. An lo nih tak chu. Tichuan i chin khan ka zawh che kha sanghal chungchang khan a ngho ping ang chi kha i tawng tawh em? A awm reng em hetiang hi? Sanghal ngho ping an tih an sawi fo hi. Ka hriat phak chinah hi chuanin ka la hmu lo. Hei thanga awk thang hi chuan a awh hlum thei e, a ngho ping an ti a. Thanga awk hi an tam a, nghalchang lian pui pui pawh. A ngho ping tak hi chu ka la hmu lo. Thil vang tak a ni maw? Thil vang tak a ni ang. A ngho ping ngat hi chu vahchapah hian awm se la, vahchap hi hal ila, a himna khawp hi a kang thei lo hrim hrim an ti a maw? Chutiang khawpa ai tha chu ni awmin an sawi. A ni tak chu. Tichuan, nichina kan sawi zawk lasi chungchangah khan sawi tur kha a taka tawn te kha i nei nge nei lem lo tih kha kan zawt zauh che khan i sawi tawi khawp mai a. Ni e, kha kha ka kan deuh a. Ni e, a ram fianrial tak taka vak te kan ni ve bawk a. Tin fianrial tak taka riak te pawh kan han ni ve bawk a. A lasi han nui har har te han hriat chan te chu a awm a. Mahse kei chuan a zawl tur khawp chuanin kan inpawm chilh lo. A ni. Chu chu a ni hmiah a. Anmahni hmu ve em vawi khat tal? Ka ka la hmu miah lo. Zan thimah thawm ka ka nui ri ka hre tlat a maw? Zan thi light in ka lo chhun kher bik lem lo a. Ramhuai te hi chu ka chhun ngun mai a. Mahse ramhuai pawh hi hmuan har khawp. Ramhuai lam kha chu la sawi lo lawk ang. Ni e. Kha kha a ngaihnawm dawn lutuk a ramhuai lam pawh kha. Ni e. La si chu. Sa chungchang leh a behbawmah khan duhtawk ngah phawt ang. A la si hi chu i kei chuan ka zawl lo chiang a. I kan in pawm chilh lo. Amaherawhchu sawi theih tur chuanin sa chu min rawn pe ni lawm ni tih thei erawh chu awm a ni. Aw, chu takah chuan i mumang lamah nge a eng emaw ti zawng takin hriat lawkna ang kha an rawn siam nge, an rawn hriat tir che nge? Ka ram vahna a tak ngei a ka tawn tawp, an rawn nui hawr hawr a, an rawn nui a, kha lasi nui ri, nula aw mawi lutuk nui ri, nui ri mawi lutuk kan hria, rei lo te a sa rawn chhuak ta kha. Kha kha chu min rawn pek chu ni ve thei dawn lo ami? Te chu kan ti a maw? Chutiang chu i tawng fo em? E, Nghalpui ka kahna hian ka tawng a, chuan saza ka kahna pawh ka tawng a, sakhi ka kahna pawh ka tawng. Khitah kan khaw liam Vanzoramah khian khawthlir mual kan ti a, chulaia zan khat ka han thu vau be ka chang a, chumi zahna kan thu chu khuan rawn thim tan tih ah khan ka piah mual lawk te maiah hian rawn nui ker ker mai a, an rawn tawng siam siam mai a, a ngaihno bei tak a ni. Tunah pawhin ka bengah hian a la cham a ni. Bengah hian a la cham vang van reng mai. Chutia an rawn nui ker ker an rawn tawng siam siam ri te kan hria a. Chumi tawk fangah chuanin. Sakhi chal chal em em mai, ki nalh em em mai. Sakhi zawng zawngah chuan a lianin a ki a nalh ang. Chu chu a rawn chhuak ta. Chu chu kan van nei mai mai khawp a, min rawn hmuh an tlan liam mai dawn a. Mahse ka van nei kan kap hman hlauh mai chalah tak mai khan chu chu kan sawina a Pu Sanga chu silai ka thiam lutuk a sakhi tlan liam tur pawh a chala kap thei e hian thei a a tlan liam hman lo kha ka kap a ni ve mai a a chalah tak hian ka kap tlat mai a chu chu a dangdai khawp mai sakhi chal nalh lutuk An tlu a, kan paw mai dawn a, ka dinpui thei mang reng reng lo mai, pate chak khi kan ni ve a, ka nghal sum nga te chu kan paw haw ve fo a, kha sakhi kha a ka dinpui hlei thei lo tlat mai a, awi bawk a, amaherawh chu han bei han bei na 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 chu Ka thianpa awmna thleng ka thianpa hla deuh takah awm ve a. Mi awmna thleng chu kan pawp phei a chuta tang chuan kan inzawn ta maw. Khang te kha chu a kan thiante min rawn pek chu tih ve thei a ni a. A ni chu. Awmzia nei deuh tlat tiraw kha khan. Awmzia kha ka a nei pha ve khawp mai. Ni le. A nuam dangdai khawp mai a. Ramhnuaiah te inkal nasa a invak nasa, lei ruang tuam, lei ruang tuam an tih ang chi hi i hmu ve tawh em? Lei ruang tuam an tih ang chi hi ka la hmu chiah lo. A ni thei angem tih ang vel te chu hei a awm ve maw? Tunah pawh hian a la awm tho a, mahse khatia hnim hi a to thei lo a, hnahthel pawh a awm thei lo an ti a, hnahthel hi chu a awm tlat a ni, pali nga vel a awm tlat a maw? Chuvang chuan a ni chiah lo deuh a ni enge chu a tih theih. A an chu a ang khawp mai. A dang chu fai vuk sia mi? Eng ang tiat vel nge a nih? Fit fit ruk fit li ang vel a ni. Ka hmuh hnu hnun berah pawh khan a la fai deuh tho mai a. Mahse a chumi ah tak pawh chuan sachang te pawn ka thu tawh a engmah hriat hi ka nei miah lo a maw. Keimah ngei pawhin a lei ruang tuam a nih ngei ka ring a. Lei ruang tuam a nih a, thil hluam a nih chuan hriatna tak a awm ang ka tia ka thu a maw? Mahse engmah hriat ka nei lo. A ni che. A ni le, rulpui lampang hi i hmu ve tawh em, rul lian? Rul lian tak hi ka hmu lo a, mahse ka fapa te ber dawttu Hi Timothea a nia. Chumi chung leh chiah chu Peter van chhuang kim a nia. Anni pahnih hian kan khawdai, kan khawdai thlang lawk sazep kalkawng ah hianin sava an veh a. Chutah chuanin tlang sam chungah hian ah fep te nei fur mai an ti. An hmuh an hlau em em mai a, ah Chet ngaihna pawn lo hre lo. Mahse, Pathian zara eng em ti lo chuanin an rawn haw thei em aw? Ni e, chu chu. A len lam an sawi em? Sakawr lu tiat vel a ti. A lu. Kha tunah khan Aizawlah khan ka ka fate chuan awm a, an zawh theih reng a maw? Chumi chanchin te chu ka hria. Keimah ina ka hmuh tak te hi chu keimah kut zala ka thah te hi chu a tam te phei chuan tam a, rul hi Pathian zara ka hlau lo a, ka hmuh apiang hi ka that ve zel a, khutah lei letah Ka lei letah hian ka ui ho te nen kan feh thla a, chuan ka ui pakhat a chuk a, a chuk atanga darkar chan ve velah ka thlamah a thi ta mai a. Chumi chu ka thin a rim lutuk a, kan naute ber kha ka pu a, ka va zawng ta ka va hmu a. Chu chu aah. Ka ka chawn ka chawn puar tiat ve zet chawn puar tiat ve zet chu a ni a. Umm eng rul maw chu chu? Chu chu eng rul tih pawh ka hre chuang lo. Chawngkawr nge hlai rul nge? Eng rul nge mi chuk thei chu chawngkawr chu ni awm tak a nia. A lian khawp mai a. Chu aia lian leh deuh chu saphai te chu iva kan that a, kan khang lai te chuan a rei tawh a, kan paih mai mai a. A sa ei na chang te, a meat lak na chang te pawh kan lo hre lem lo a, kan paih ta mai mai a. Chu chu a mal tiat vel ve zet chu a ni aw. A ni tak a, ngaihnawm ka van ti em i thu leh la. Chuan a. Nichina rul fep nei i faten an hmuh kha a tak tak kha eng ang tiat nge an sawi em? A lu kha chu sakawr lu tiat lo ni ta se la. A tak tak kha an va hmu chiang lo. Sei deuh mai, lian deuh mai an ti tawp mai a. A lu kha, a lu lem zawng kha chu sakawr lu tiat an ti em aw? Sakawr lu ang deuh ro ami? A ni ber ang chu. Sakawr lu ang deuh hian fep a nei sung mai an ti em aw? Mak ve tak chu a ni kha kha a a hnuah pawh kan zawng a, ka hmu ta mai si lo a. A sul hnu tal in hmu em? A, a sul hnu ang deuh chu kan hmu aw. Hnim te an pe hen a maw? In kalna ni awm tak e phul nem, hnim nem deuh te chu a tlu deuh siau mai maw? Mahse la, a kan um zui thui ve a, kan hmu zo lo. Han hmuh a chak awm khawp mai a. Chuan Pathian zarah Rul hian min chuk ngun khawp mai a, a rul hian la thi ve zel a maw? Mi chuktu hi chuan la thi ve zel a, ka fa te pawh tuna Aizawl a awm mek Lalchhuanmawii te pawh kha Bungzungah khawmpuiah kan kal a, kan haw Vanzau thlen hma hian rul in a chuk a, kha pawh kha rul pawh kha a thi ang, amah khan a haw lo em em aw. Aw, a nih chuan rul chuan vawi engzat nge a chuk che? Vawi nga hi chu min chuk tawh ang. E, chuan eng rul rul te nge an nih? A dan tlangpui thuin rul tuha hian tam a maw? Rul tuha, rul nghawng sen tih vel, rul nghawng sen pahnih velin min chuk a, rul tuha hi pahnih velin min chuk bawk a. Chuan hetah eh rul paihawl kan ti mai maw? A then chuan rul muk te an ti a, chu chuan aw min chuk bawk a. Mahse an mahni hian thi ve zel mai, an la thi chu na ve tho mai a. Aw khami a chuk pem hliam na kha chu a awm ang a, a tur avanga natna ang kha chu nangmah a awm lo ni maw? A awm lo ve aw. Chutah tak chuan mithiam ten an sawi dan chuan hetianga rul chuk ka haw lo tih ho hi rul hian a duh tawkin a chuk tih hman lo thin a. Amaherawh chu a tur kha a ka khan a thlauh hman thin si a, chu chu huain amah hi thi thin a ni. Amah pawn a tur hi a awm lohna turah chuan a haw ve tho si a, an ti deuh a, eng nge ngaihdan? Hei hi an sawi a, ka awih lo. Ka ke a min chukna hi a nghauh luhna pawh hi a thuk ngei a. A rawn thi zaih zaih a, hetia zu hawlh pawn a nghauh chen te hi chu a a kaw thla tlat a ni. Khami a maina lem hman tih ang vel kha chu a theih ah ka ngai lo. Ni e. Aw. I maw. Mi tam tak tan ngaihthlak a hrawm mai thei. Mahse ka sawi duh chu Lalpa ringtute chu rul tur pawn a ngam lovang. Bible in a ti. Pathian rin hi a hlawk khawp mai. Ramhuai te pawh hian min ngam lo. Aw. Chu chu a ni. Aw. A nih leh rul hian aw chhuah theihna turin aw bawm an nei lo i ti mai teh ang Mizo tawng takin. Aw. Chutiang chuan an sawi a, hemi aw bawm aw chhuah theihna tur in aw bawm an nei lo va. Chuvang chuan rawl an nei an chhuah thei lo, aw an chhuah thei lo, an hram thei lo. Ri an chhuah thei lo. Hram ang zawngin an kar tangin ri an chhuah thei lo tih ang zawnga sawi hi a awm a, hengte hi eng nge ngaihdan? A, heng pawh hi a fiah ve ngei tu ka nia. Ka fiah chiang khawp mai a, mithiam tena an zir kha ka paih vek chuang lo. Amaherawh chu chawngkawr, chawngkawr ina min han bei te chu An nghawng an han ti phek a. Suk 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 hian ti min um ve ngam lutuk. Aw hi an chhuah nasa lutuk. A ka hmu chiang a, ka chiang ngawih ngawih. Aw a ni tak chu. A ni leh rul ngan a kak thei an tih te hi a taka tawn leh a thei lo ve ti emaw a thei chiang e ti emaw zawng khan proof na i nei mial em? Rul ngan hi Hria ah chuan ka inngai ve bawk a. Kum tin Dungtlang ram leithum nena kan inram rihna kawr rauah rawp hmun a awm a. Kum tin bu an nei a. Chumi bu an neihna bul lah chuan sa hi kan chang ngun khawp mai maw? Sa kan chan hianin i hemi a kak kan ti pawh hei rannung kak ri dang a awm ve. Rul ngan kak hi chu dang. Rul ngan kak hi i a sin fiah em em mai maw? Rannung chi khat kak kak tih te, kak chak han tih te khang khan a awm a. Chumi karah chuanin rul ngan dik tak nia ka hriat. A bul te tanga thawm anga ka hriat a rawn ka ka chu maw? Sin fiah fah fel lutuk mai a. Hemi sakhi no te hram ang deuh lam kek kek tih ang deuh hian maw a awm a ni. Sakhi no te hram i mi tih mai tur ang chi hian a awm. Amah chu tiang a ti lai ngei chu i hmu em? A ti lai ngei chu ka hmu lo a, amaherawh chu kha kha rul ngan a nih loh chuan sakhi note a nih ngei ngei a ngai a. Sakhi note a nih chuan ka hmu ngei ngei dawn bawk si a maw? Rul ngan chu i hnim deuh ah te engemaw deuh ah chuan hmuh an har ve si a. Chuvang chuanin a rul ngan ngei niin ka hria a, chu chu i ka haw san tho a. Aw, chu a amah amah rul ngana chu hnuah pawh a kak lai ni lo pawh chuan chumi huam chhungah chuan i hmu chuang lo a ni maw? Hmu e, bu a nei a, i kum tin kan hmu. E, ka tih zawk chu chumi tum chuan a kak i hriat rik tum chuan. Amah tak chu ka hmu lo aw. Amah tak chu ka hmu lo a, amaherawh chu a awmna thin hnawk i khami a awmna lai tak chu bu chu a fai thin a, chumi chak deuh chu hnawk a nia maw? Khangah khan a rannung dang zawng niin ka hria maw? A rannung dang zawng i aw chhuah rannung in a khatia rawn bawm a ei a nih ka ring a maw? A chaw zawn dan chi khat a ni ve mai awm ang e ka ti. A ni tak. Hei a thawm ang te pawh i han han ri sel sel maw? Ang te pawh ka hre pha a. Light in ka chhun a, a lang chiah si lo a ni. Ka khi ni se a lang anga ka kap ang. Chu chu thil awm dan. A ring ve fu bawk si ni maw? A ring. Ka fiah ve khawp mai chu chu. Ka khi lo chu rul ngan lo chu a thei lo. Ramsa ni bawk si lo. A ni leh midang hian chutiang deuha rul ngan kak awm ang deuh han hmuh chu an nei em? Chutiang te chu i hria em? Aaa, rul ngan kak hi an hre fo a ni. Pa tam tak hian. Aw. A chu chu rul ngan kak a ni an tih sawi chutah chuan ka hria, chutah chuan ka hria tih hi an awm ve nak mai a. Aw, a ni tak chu. Lo hriat sual deuh te pawh chu a awm maithei chu ka sawi ang khan i chi hnih rannung i rulngan hram ang deuh zia mahse hriat hran hriat hriat tlan ni se chuan dang tak si maw kha kha awm a ni chu chi thum a awm a ni chu rulngan kak leh i rannung rannung an tih ran ramsa leh sava te pawh ni maithei kha ram i kak chak han ti leh kak kak han ti kha chuan awm a rul ngan hi chu i kek kek tiang lam hian a awm chu chuan a fiah khawp mai a ni tak chu a beng var thlak hle mai a tiangah ka in ngai khawp mai aw.